Psalm number somkwa pathumna lal pathian lal pa chu lala thua aro puina in ein thuama lal pa chu ein thuama chakna in ataya in sheng ta a khuvel po hi angin thailo na turin ti nge in auma hilal thut pha chu ma sa nga lo ti nge to ani a nang chu chatwa na to ini olal pa luipuite chuan an chua luipuite chuan o an chua luipuite chuan an rina satak chu an chua tuitam tak o te a in tuifin riat phone chak tak te ai po in chunglama lalpa chu achakani itu hriatir te chu arin em ema olalpa kumkhwa in thianglim na hi in nen na in moini